man lai hian hmeichhe zai dam lengil nei zet Andrea an tih hi a oma. Andrea hi chu a hmel tha in ala naupanga an in te takte a anu nen chau cheng dunin an hlimin an thla amwang thei hle ani. Ma se ni khat chu Andrea inu chu adam lo ta hlau mai. Anu ti dam tumin a thei top a chwa a. Doctor chi sang sang te ron ve ma se anu chuan ma a son thei tlat lo. Anu ani te la an tlanyam tel tel a mu chuan Andrea hi chu anguin alungai em em a. Anu khumbula thu in a chap mai ani. Ma se anu chu ti dam thei dan kong a om a ring thlata a beidong du hau lo. Anu enkol tura doctor thiam ber kau tumin an in atangin a chuak ta roya. Thui vak lo akal nu chuan putar pakhathi tokin a chanchin an shila. Ani chuan Andrea hne na an khwa achanga mel rukahla a om tang pakhata phung ram hwai zong turin atia. Putar chuan hlataka tlang sang tak chu kokin. Andrea sotlanga son kalin phung chu vazong mu ang che. Alo chan pui thei nge yang che atia. Andrea hi chuan putar chu lom thu shilin tlang apan nga la. Kong thui tak a zo a chang le ngo cha tak baltlangin a topa chuan phung chen na chu a thleng ta. Andrea hi chuan puk zau deuh lu na kong khar hi a ma a chuan a munga la. A chunga lu a ril ruk ta a. Puk chung an lu chu meibula phung te takte mel chezet hi a mu a. Laumia lavin apan hnaya. Chibai buk pa in a hne na chuan. Chibai Andrea i kani a. Khot takte helai mun atanga mel rukahla a om kani. Karon ti boy thut che a poi ka ti tak zetani ati a. Phung chuan nin mel zet hian. Enge ilo kal chan enge idu alo ti a. Andrea i chuan anu chanchin shilin pui sham turin an nge na. Andrea i thu soi angai thak zo nu chuan phung chu a in ngai tua rau rawa. Reilote a hlim hmel ron pusa rin Andrea i hne na chuan. A tha e ka chan puyang che. Ma se thil engemoni kanin thleng angai ani. A thlon ringot tur chuan ka pui thei lo che. Thil hlu kol i neem entirnan rang ka chak le silver te ti in an zota. Andrea i chuan lo changin thil hlu engma ka nei lo. Ma se kanu iti dam thei chuan nangma pui tu a ka changang tha iti em ati a. Ma se phung chuan tha alo ti ve hau lo. Inrem na dang aron chop chuak le a. Baura ka thlok kangin a doi thil ti theina mangin le khapuan le aziana hi an doi chuaka. Andrea i hne na chuan inu adam that le huna i hming kha kapu ve thung to ang. Chu ziaka da in i intiam turani ati a. Andrea i chuan anu dam lau chaw tak chu ngai tua in enkol dam vat chu tha in a sha a. Rang takin phung du dan chu zomin inrem na lekha po chiar chang lavin lekha ziana ala a. Inrem na chu aming azia nan ta ani. Inrem na an siam zo nu chuan phung chu mang tha in an in lama a ho nga la. Chutia akal chu anung lama phung in lo nui verin. Atopa chuan mingpa ngai tak nei ve ta a in ngaya a hlim em ani. Andrea in a thlen chuan anu chu alo dam thale vek to a. Anu rong bol le chevel a mu chuan alom tak zet ani. Hlim takin anu chu kwa atuma. Ma se thil mak deuh chu. Anu chuan Andrea i chu a mu thei lavin a ve ti po a shelo reng ani. Anu siat ngei turin an aw vaka. Ma se thil dang lam eng ma athleng lo. Mang ang takin an in atangin atlan chuaka. Ami mu apiang biak antuma. Abante vai lopin a local apiang chu alo bia a. Ma se anu ang thau khan tu man athu soite an shelavin ama an mu thei lo ani. Tok le khata Andrea i chuan phung ne na anin rem siam na kha a she chuak ta thuta. Alanda na chuan phung khan ama bumin aming chu sak mai du tok lavin ani na le landan nen lam alak sak ani ti a she thiama. Chuta chang chuan Andrea i chu thla mu thei si lo ang hian a oma. An ko chunga ko har takin ate rak chin ani. Heti lai hian phung ve thung kha chu Andrea i a in te changin an ina a chenga.
tuman Andrea I anilauti anshalo. Apakarin aswal sa to mawangin boy na chishang shang siam halin an khomi puite chu an mani le an mani a inhwa tir them thuma ama chuan Andrea I te khwa chu koral muang takni in achunga chengpo anin du saktonin anin nge hle a ma se phung alo lan hnu chuan mi puite chu thendarin anin hota vek ani khochunga mi puite chunga chaulo po aswal zia lan tirin Andrea inu chu atibuain a enkol thalo hle a an ina thil hlu te chu shal zo vekin Andrea ipa tui kep lung thi ngei po a shal dai ani anu chuan a fanu che dan chu mak ati in anung changmoi lo tak chuan atilungai tak zeta chung thil te chu Andrea I chuan alo mu ve veka anu chu hnem du viau ma se athu soi a she theider si lo athinrimin phung muturin akal thwaya ane na chuan boina chok chhuak reng lo turin le aming pelet le turin ati a phung hne na chuan min bumin kaming le ni na imanga midangte ti boin kan thil nei zong zong I shal zo vek boka kaming kha tuna min pelet le ro ati a phung chuan inrem na kha ming izia nan to alom iming hi chuti maya ol sama lak le thei ani to lo ati a aming apek let le tak mialin ti in Andrea I chuan phung chu adil lui ngar ngara ti chuan phung chu in ngai twa non le in a hne na chuan a tha iming chu ka pelet le theyang che ma se fiana pani paltlang ingai ani I chaklo ani chuan ka ai hi o in phung mel che cheta I chang ve thung to anga pu ka chengin mi zong zong in an hwa in an hlau to ang che ati a phung fiana ma saber chu ngu chapui noya cheng sake var ne ani Andrea I chu ram noya kalin sake chu azonga chu sake chu alianin akol takset ani Andrea I chuan a mihring thachakna ringot chuan a hne theilo ani chu wang chuan rahman na thatak angai twa chuaka sake chu lungpuya amu hi lai a hmu a vapan hnain a hne na chuan sake tu ma hne thei ngai lo tur I chakna awang hian ka ngai sang em che a ma se helai hmuna hian sake pakhat omin nangma za pa lo takin a khosa a nangma aya a chak jok a ring ani anti a sake var chuan chung thu a sha chuan a thinrimin thu nei tu le chak ber ni aduna thinlung chu a kai thau chiang kher mai Andrea I hne na chuan chu sake hne na chuan min shoi ngal ro zirlai kan zirti range ati a Andrea I chuan sake chu lui pui lian deuh bula shwain lui chu a koka sake var hne na chuan so ta son a ome vakal ro ati a sake chuan lui tui chu bi in sake dang a hmu a ama thla chu sake dang amo ati ani ring takin an room khuma a sake hmu po chu alo room ve zela thinrim takin tuya a sake hmu chu a kitin siam takin ham atuma chu ve le adin na atang chuan tuya tlalutin lui tui chuan a len ani tuya a sake hmu kha ama thla nge ani ti a she hau lo a thei pato pin vaukam lampan tumin a in hai lau lava Andrea I hne na chuan me chengil nei tak ini ti ka sha khonga in min chan chuak ro I chunga kalom kum khwa to ang ati chok choka Andrea I chu me chendun nem lengil nei tak ani awangin sake chu a khonga I hle a pui atum ta a shui se takla in sake hne na avathe pheya a thei pato pa potin vaukam lama anuk chuak ani sake hne na chuan phungin ama a chan chuak ani ti a hriat lo nan hlataka kalbau turin le mihring tina to lo turin a intiam tira Andrea I ngil nei na chuan sake thinlung a hne tak zet ani phung hne na sake a that nge ani ti lan tir na turin le hlo om a to huna ama veng him turin a ngau var tha le sei tak chu a pe a Andrea chuan sake chu lom thu shilin amang tha ta ani an khwa akir le chuan Andrea I chuan sake ngau chu phung an hmu a hne na chuan kha sake var kha ka hne a I fiana ma saber chu kapal tlang to ati a phung chuan a tha katiang thil har salu tukha iti thei ka ring lava fiana nu nung ber tur atan in ring ro le ati a
phung chuan fiana to per chung chang chu a soita a anja inhe na chuan ama khan iwan nei mai maya tuna chuan ka thlen non tir to lawang mi zong zong in an hmu theinan che ka doi chenga naktuk zinga inu ma a ding dunin afanu dik tak zok a shat thei chuan iming le ni na ka pelet le ang che ati a atuk zing alo thlen chuan anja i le phung chu anu ma a dingin an khomi puite chu an thu she tu te an ni an pahni chuan anja inu fanudik tak zoka in chalin a theidan ang angin fanudik tak zok an ni ti lantir an tuma anja inu chu arilru abuain atu zok nge a fanudik tak a she theilo thok le khata anu chuan ngai dan thatak anei thuta arilru chuan ka fanu khan anu le pate adwatin aza ema na ka tho a phal ngai lawa chu wang chuan an pahni hian ka enchin phot an ngai ani ati a afanu ang che a in lan phung chu panin a hnena du tak iwan chau mel ve I korte su in eitur kan siam sakang che o anti a phung chuan lom takin kanu du tak he khovela hian nang aya fel an lawang ti in anja inu chu an ko a akwa pa chuan anja I chu avanu ivar vara ma se anja inu chuan ama chu namsonin afanu anja I chu apana phung hena asoi ang cha kha avasoi vele a anja I chuan anu chu lokwa in kanu iladam korsi a kalauti vek zoka nge alauti a chuta cha chuan anu chuan afanu zok asheta anja I chu lom taka kokin an khomi puite ho hne na chuan afanu dik tak zok ani thu an soya ti chuan phung chu hne in a omta a thinrim kher mai ani na dik taka kirle in anja I chu ti na tumin abea anja ilama ado chu ka phein a oma tak avaka phua ma se wan nei thlak takin ani chuan sakei ngau kha orin phung doi chuan sakei ngau tak chu ava phua ma se phung lama let le in ama chu ava phu ta zo kani phung chu ama doi nge in a ingka phu ani na ti taka che in vaivuta achangta a phung chu kungkhwa atan hne alonita khomi puite po ama ang bokin ralmuang le ingei takin an le a anja I le anu chu mitui tla zoi zoin nget takin aning kwa vonga ti chuan hlim takin an nu fa chuan an hun an mangdun le theita ani atopta he chanela thunthu te minlo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lawani chuan khongain minhan subscribe la ti chuan thunthu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia